thalera kong pui zau taka hian chung ku pakhat chuan zin kong an lo zo me ka nu ber chuan a fapa a biak mek lai chuan sajuk kong kat hi aron lang taphut mai in rin na man hek lo le nu ber chuan a su phei ta bur mai atisen te chu motor win sila chuan ron in vom darin tlema an accident lo chawani an thil sutna tanga apia lawak lawa chuan an ting thei rama an motora chuan chia awmem tia an endik mek lai chuan an uite chuan thil engemani mu nein thingkung buk phen lama chuan atlan phei ta thar mai pa ber chuan an ui omna lampang chu apan phei zui ve ngal bok an uite chu reilawa rontlan chuk le ngal vatin ma se thil dan aron danglam tatlat mai an ui kong chu lo bung mokin akma lampang zong chu alo oma makti taka nu berin alo en reng lai chuan pa ber po chu lu he kuam chuan aron chuak zui vele ta thil thleng mek chu rap thlak takani an taksa he kuam me ti lo chuan an mani chuan an ron lakal chuak thei loi si athil mu lau lutuk le rap lutuk chu a orol top chuan nu ber chu aron out chuaka asin churun in thlakin mi pakhat tripan ti hian drugs dealer ratfo tan ti chu alo mu me ka ani hne na tang hian drugs engemaw zat mai chu lo lein ratfo ta kalbo hlan hian an drugs tam tak chu alo ruk saka arin hlel ma in man mo tak chuan a chuak zui ta ani hetia chu nu hian tripa chu a thian te hmu turin akal zui ngal an thian ho hian thaler hmun zau tak mai area 51 an ti hmun lama chuan trip nei Tura kal an lo tum me ka ama tripa ba ka hian a thian dang pali te Nelson ale ambial nu kuki te motor khal tu Gretchen le je ka ten niya je ka hi mit del ni in khuam mu thei lo ma se a rifriat na rampang chu a tha em thunga triple je ka te hi anin mel khriat na ala rei lovin je kan khuam mu thei lo tian soi chu aring hlelin ati der mai ni chun ringin ala ring hlel tlat maya kong laka cafe a chuan an mamo turte lamin anin no pura je ka jun ram thiar tur chu tripa chuan va hruain mai chejun in lama hian alu pui ta dei mai athil ti dan ten tak chu kuki chuan lo ngai thei lovin tripa chu akam khat dewa tripa po chuan heta jet hi chuan je ka chuan khuwa mu thei lo tak ani ti chu apom ve tabok hetia kalle an tum vel mek lai hian tripa chuan phone call poimo tak mai andong tatlat mai drugs dealer ratfo takhan thinrim taka lo phone in adam doi alo lak ruk sakha dakar ni chunga alo da let lawani vai chuan ati hlum tur thu chu thurum tak aron hrit zui ta tripa po chu a hlau thong ve hle a ma se a thian ten a mela an hre thei mayang ti hlavin ain thup ve ram kung laka chuan tripa chuan a thian te bula chuan drugs thanem taka kol thu chu a hril ta nge he thu hian a thian te chu ati phuzok mai ambik takin motor khaltu Gretchen chu ati hlau thong hle a ama wangin thu boi lian takan or thei ti hria in rang taka an motor atanga chuk ngal tur chuan ati zui ta tripa po chuan midang chu biak mai an tuma ma se phone signal alo tlat lo ngai dam te chu handilin chuan tir le ram tur chuan a hantia Gretchen ila chu atin na nga ya chuan ala ding tlat mai ati lai hian kuki po chu zon ram thir turin a ron chuaka ati lai tak hian lir chu na satak mai hian aron ning ta thut mai an ral khel tlang hle a ma se rayani tak lawa chuan ngai ngam tak chuan an zui le ta thanle ram pa lei lenga daringot chu an dik bik lo ti hria in cafe an chol na hmuna khan adu du dana turin da turin angkal chuak zui le ta kong laka chuan motor accident pakhat hian hmuwa
thu nei tu te lampang hriat tir tum viau ma se signal o miau lo wangin cafe lampang pan chuan angkal zui zela cafe omna hmun an va thlen phei chuan tripa chu chuk tirin kal le mai chun tum ma se an motor chu khol lam chian lo na wangin atlan thei tatlat lo tripa hian motor khol lampang alo thiam ve do wangin a thian ta chuan en sak le ram tur chuan an nge na motor hnuaia chuan lutin a zuk en dika petrol line hi lo likin a oil zong zong chu alo kang vek mai eng tin tin amo a line chu a siam tha thei maya ma se tlan le zel tur chuan petrol dang thun bel angai nge yang le an motor te a siam that sak le ta ka chuan gracheni po chuan an thian pa chunga chuan thu alo du rumma mani ti in khria in ngai dam te chu an dil ve le nutnowa heti lai hian an thian pa je ka chu a lawani ti an khre chuak tatlat mai mang ang taka hetia an mek lai hian je ka chu cafe tang hian aron chuak lol mai mi hring thom engma a hriat lo thu le cafe chung chu ron en dik tur chuan a thian te chu lo nge na rang tak chuan cafe chunga chuan an valut hlom an thil mu chu mak an titlang khop mai darkar tam vak lo liam ta kha chuan he cafe hi lun tak kha alani sia tuna lem mi hring tu ma mu tur an to si lo eng thil tak chu thleng ni mo thil eng kim mai chu kalsan him hlot ang mai chuan an zial pung da te po chu alo la khu vung vung thei TV le phone signal chen chuan a chevek mai boxi chulai hmuna thil thlen dan chu an hrethiam lo tak zet ani radio signal mang chuan eng tin tin emo chanchin thar thu chum bung do tak hian an hre thei hlo mai an mek na hmun chu eng thil emoni thil hlom taka wangin tlo po thei lawa an da mek thu hi an lo puang chu lo ni zante alo ni to mai pialama tlan le zel na tur petrol an nei tak lawa chuan chulai hmuna chuan zan chu an man mai angai don ta ani tripa chuan a thian te bula chuan an kal le zel na tur petrol zon an rem ti chuan zon kual loka du thu hrilin akal zui ngal heti lai hian grachen le cookie te po chuan an ei tur chu an lo buat sei ve a hetia tripa an nga mek lai hian cookie chuan cafe chunga hian hlimthla danglam tak mai chet dan danglam tak mai hi awa mutatlat mai ambiel pa Nelson anen chuan cafe chung chu film khur tak chuan an va en du na ma se tu ma an va mutlat lo etian thian te an lo lai hi rem changa chon lo mang dunin an loin nim nai dun le a tripakal ko vel chuan telephone booth hi awa mu chuak lo mai an mani tran pui tu tur phone tumin man mai an tuma ma se chu phone po chu alo thi dai mai hetia kal le mai atum lai tak hian anung lampanga hian rat pho takha arun lang non mai tripa chuan atran puina chu alo nge na rat pho tala chuan athil lak sak tu tripa ni ti a hriat rual rual chuan tha tumin arun pan zui tamai tripa lau thong chuan flare gun hian lo tinin atlan chiat san thei hrama heti atlan chiat na lama hian mi pakhat Henry an ti nen chuan anin tong hlol mai Henry chuan amotora chuan alo chuan du le du lo alo zot tripa po chu phur taka chungin an na tanga lalutuk lo cafe pakhata a thian te an thu hrilin lam tur chuan an kal zui ngal cafe na hmun an va thlen chuan je kale gracheni ti chi chu mu tur an lo du na zana rei to wangin ti vak ngai na chu an ri lem lo motor nei tupa Henry po chu a chaw ve deuh to bok nen amuha dam ria tripa chu a thian te pahnih Nelson ale cookie te zong tur chuan akal chuak le a Henry mu hi lai chu eng thilemoni mu thei si lo hian ron bei thutin aron ti hlum zui ta ani hetia thian te pahnih a zon mek lai hian bolhlo bo ma hian thom danglam tak hi hria in an hong chu
a phuzok mai mi pakhat hi a kawng chin hnuai lam bung vek khian alo oma alo la thilo zui tripa chuan a thin hmu chu makati in a chau to em awangin thilam husul mai mai ni chuan a in ngaia ngai that lo na em po nei lo chuan a zui ve le mai bok tripa chuan an motor mi tur Henry petrol chu engmo za chu alo ruk saka one signal a zon vel mek lai hian Henry bei tu mu thei lo khan tripa po chu aron bei ve le ta asin churun in thlakin cookie chu bedroom mang turin alo kalme ka thok le khata mu thei si lo eng thil muni khan cookie churun bei thutin ati hlum zui ta ani Nelson a chuan cookie chu reti to ema wangin en thli thlai tur chuan avakala ani po chu tukverta thlang omna zona chuan mu thei si lo khan lo the popin dar thlang ke them chuan a chhut lum zui vele ta ani an thian te thom chu a re riau ni a hria in jekale grechen chuan Henry motor kha an han en dika atira chuan motor ne tupa Henry chu am hil satlia ni mai tura chuan an ngai dewa ma se mu hil satlia alo ni ozong lo Henry chu alo ti fel der to chu thil chuan an hlo thona chu ti zualin Gretchen chuan a man rua a hmu thei ang chula in midang zong tur chuan a kal Chhuaka ama chia jeka chuan porlama chuan thom danglam takhi hria in theilo chuan motor atang chuan arong kal chuak ve ngal ambo lo na turin a ko nga chuan hrui chu ling boka thuipo kalman lo a thom hriat chu a reile ta dai mai ama a thian te ti hlum tu bok khan jeka chu aron bei vele ta amang ang out thom chu Gretchen chur hria in aron tlan ngal tripa po chu liam na tak tur chung chuan aron lang vele nol boka anma ni ti boi tu mu le thei lo thil chu alo hruai pe nga Gretchen te mu reng lai chuan mu thei lo thil chuan tripa chu rap thlak takin ati hlum zui ta ani atil hmu chuan Gretchen chu ati hlau boka jeka chu motor chung lama kai lutin rang taka tlan chiat pui mai chu tum ma se an motor chu na chu anung le thei tatlat lo du thlan tur tam tak to chung hek lo le mu hlei thei lo thil chu ma chhona ani ni pui mai chu aril ruk ta ma se an bei se le an rin ang chuan thil chu akal le ta lo Gretchen chuan a pistol chuan an kap thina zia a tlat lo chuti nak lain mu hlei thei lo thil chuan jekaluwa chuan arun la khong zui ma se van nei thlak deuh main chuti rong khon na lama chuan khuwa mu thei to lo jeka chuan a mu thei pha lo thung an pahnia an tran dun ta ka chuan eng tin mo chu thil chu an hnot kiang thei rama jeka chu a chau em awang chuan ni khor helovin a zui ngal Gretchen chuan tripan petrol a lo lak khom sa chu hmu in an motora chuan a thun sok soka jeka nen chuan chulai hmun chu chua san mai chuan tum ma se kha thil hlo bok kha ron in lar le in ron ti hlum chu aron tum le a ma se Gretchen chuan a motor chuan lo suleng lopin an him don ta ni chuan alang ta ma se an lo la tlan chiat san hau lo an motor chung atang chuan ron in lar le thutin na tak chuan an accident zui ta ani rat fo takha ron lang nolin Gretchen chu aron boi pui ngala ato pa chuan jekale Gretchen te chu an dam chuak ta ani motor accident na hmuna chuan police te po chu rang taka ron thleng ngalin mi pali lai main nunna an chana ni ti chu an ron confirma chung zinga chuan tripate Nelson ate cookie le Henry te kha an lo ni ya thil dan kan hriat dan chu ani tanuai mai heta hian thil ni na dik tak thil dan chu aron in hai lang ta thil thlen dan dik tak hretur chuan a thon thutir lama khan han le photila katia Gretchen te motor kongsira din lai khan
Henry te motor hian nat tak main alo su chiam mai hi alo ni ya Henry nupui chuan a pasal Henry chuan hete tek nein ka tiang khan Thihna rap thlak tak a thleng ta ni ti in police thu nei tu te chu alo hrila lir hing na tak lo om ni a an riat lai tak kha anin sut vel lai lo ni in motor accident an hmu po kha an thil riat dik lo mai alo ni mu chian thei si lo eng thili mani in ati lum ni a an riat zong te po kha motor accident na lama thi le boral vek an lo ni graduate chuan seat belt thataka hrena wangin ano dam chuaka jeka po aluwa hliam te nawa nei ti mai lo chu awan nei zinga atil ve hlo bok he thil thleng hi triparon zui tu Radford chuan chiang taka lo hmu in police te chu rang takin alo hriat tir ngal cafe a thil thleng zong te po kha an thlara wak kwal velin thil tak tong to lovin an hriat na amu mal to lo wanga thil thleng satlia mai alo ni asin masabera chung kwaten an thil ton po kha sajuk an sut rual khan boral vekin katiang khan thil mak pui tong angin an lawin hreve tho alo ni a final scene chuan Gretchen le jeka te chu ron lang le in nun bul chu tran thar le don ma se an thil ton zong te le an thian te boral na chuan an dam chuk ngin an thin nunga hong lian tak anei chun zom ze lang le